ole ngai thatu te chi bai le ve kule man lai hian lal ram ro pui taka chuan lal ro pui tak mai reinar ro jara chuan ro ajela ama chu sakai bak nei ang mai thin chia ani nge bokani lal ro jara chuan afanu Christabeli chu achuang em maya lal fanu Christabeli chuan lal tha dang te ang bokin anghonga chuan chin chiana rose par ang tak mai hi aneya nikhat chu lal chuan afanu hena chuan ka fanu mel tha em ti engtika emo chuan lal fapa ila nei ve thuayanga lal nu ilo ni ve huna chuan ipa hi in chuang takin min la siam don nia atia ma che lal ro jara chuan thil engemaw hria lo hi aneya chu lal fanu Christabeli chuan ngai zong alo nei reng maya aming chu Clarence ani in sipai hwai chen le chak tak mai ani a lal chu an hlawa wangin an pahni chuan arukin an lo in nei reng to zo kani van doi thlak takin lal chuan chu thu chu alo hre chuak ve ta a athin a urta em maya ka fanu nge yin min phasan ta mo ti in thin rem takin ain ro satun tu na lal fanu Christabeli le apasal Clarence te chu tanina akhung ta a ti chuan thla alo ral hnu chuan Christabeli chuan fanu du om tak mai hi aneya lal thla dang ti ang bokin a fanu po chuan abana hian kut chu rose par ang tak mai hi arun nei vele taboka lal fanu Christabeli chuan a fanu chu a han ena alainat ema ka fanu du tak kan hmangai lutuk chi a ma se helai mun hi chu itan hian a him lavani ipu inilo piang ti hi asiani vai chuan apom zam thei ho lawang ati a ti chuan apasal Clarence anena an soidun hnu in an fanu chu alo him jok theina turin mun him joka thon bo an tumta ani Christabeli chuan achia hlon hena chuan Alice min chanpui angai ani ka fanu hi a him jok theina turin mun hlataka itlan bo pui turani ka bengbe hi lom thu soinan ka peang che ati a Alice chuan athil ti tur chu a hlom hle ni ti shireng ma sela lal fanu Christabeli chu chanpui nge adu wangin lau thong tak chungin angin ang chuan ati sakta a naute chu pomin man mo takin akal chuak ta a zan lo ni chuan ram hnoya chuan sakor tlan thom le sipai thinjim em thom te chu hria in ama chu anron zuya angaya a hlau thong hle ani ma se van nei thlak takin chung sipai te chuan anron zong mutalo hlau maya ti chuan ram hnoya chuan kal zelin atopa chuan thingtlang kho pakhat hi avathleng ta a Alice chuan naute hna chuan hei aya hla hi chu ka kalpui thei to lo che ni khongai takin min ngai dam don nia ati a ti chuan Alice chuan naute chu puanin atuama thingkung hnuaya da in akal santa ani chumi zana chuan chu thingtlang khuwa an hotu pa ber malibia cha chu ram hnuai tang chuan an kholam panin alo ho ve meka naute chu aron muta a chu naute chu nei tu an om ringin a han hoi kwal vela ma se tu ma a mutalawa reilote a nga hnu chuan naute chu a hon ta ringot mayani tanin lama ve thung chuan Alice chuan lal fanu Christabeli nen chu alo thleng le to a Christabeli chuan Alice kanaute tan chuan in thatak izon hu sak thei ta em ti in alo zot ngal thuaya Alice chuan reilote ka cholpuya ka han harle chuan kabula alo to mia lawani ti in achanga chu thu chu an hria chuan lal fanu Christabeli le apachal chu an lungai ta ema an chapta ringot mayani kumte alo veya naute chu ama engkol tu te chuan ahminga pa sorila iti in an pho a alo thanlen hnu chuan nula mel thatak mai alo nita a malibia sale anupui te chuan an fanu dik tak ang mai in an mangaya pa sorilai chu nula hwai sen le
in ngai tlom tak mai ania wangin chu khua cheng zong zong te chuan an ngai na in an hmangai em a an zinga chuan hlim tak le thlamuang takin a cheng ve ta zelani chu ti lai chuan lalro zara lalrama ve thung chuan thilrap thlak tak mai hi alo thleng meka thlatin mai chuan an kho chunga chuan ram sakol hi an lo luta mipuite chu an ti thlabarin an beram te le an arte chu an ron chu sak thina ti chuan lal chuan tu po heram sakol tak mai hi ne thei in omani chuan loman thatok tak ka pe ang cheu ti in thu chua asiam ta ani mitam takin churam sakol chu tha nge tumin an beya ma se tu man an ne thei ngai lawani ni kha chu sipai huai sen tak mai kalidora chu malibia zate ko chevela chuan a sakor chunga chuangin aron kala lalro zararam chu ala hlatmel e mai he khuwa hian ni re lote kan cholri lok mayange ati a chulai muna chuan beram veng tu then khat ama lo lom em tu te chu atunga anni chuan e turte an lo pe a kan cho te hi an tui vak lawania an ti a ma se kalidora chuan in ngai tlom tak chungin an ei tur pek te chu tui ti mel takin a eya ei tur an pek te ai zo nu chuan akal le ta a mun pakhat awathen chuan pa chu rilai le beram veng tu midang te pangpar moi tak tak kara hlim taka an lo lam lai chu awa mu a mi pakhat ne na chuan sonula so tu nge ni ti in azota chu ba chuan kan kho ho tu pa ber fanu pa chu rilai ani chu alo ti a kalidora chuan chik takin chu nula chu a en reng maya mel tha ati in adu ta em maya ni zana lo ni chuan kalidora chuan kakal to phut maya nge ti in beram veng tu ho ne na chuan a soya malibia sa chuan alo mu a khapa kha tu nge ni ti in beram veng tu pakhat chu a han zota beram pu chuan sipai khwal jin ani kha aming chu kalidora ani e ti in alo changa chu vele chuan malibia sa chuan kalidora chu a audinga khongi kaldun ti in azota kalidora chuan lalro zara hna kal katumani ti in alo changa ti chuan malibia sa chuan zana chuan ram hnuai hi paltlanga tan chuan a him love zan in chu ka ina lo riak la naktu ka chu lalrama chuan ikal chun zom mai do nia ati a kalidora chuan ingil nei hle mai kapu ti in malibia sa hna chuan lom thu asoya ti chuan an ina chuan ariak ve ta ani atuka chuan kalidora chu lalro zara hne lampan tur chuan ain siam le ta a ma se akal ma chuan pasu rilai chu mu le achak em awangin arukin ami chu a hanlen vel ruaya chuti lai chuan thok le khata mang ang taka au thom an reta a an hnen lampan chuan corridor na chu man mo tak hian arun tlana melibia sa chuan pasu rilai chu a mu ve ta hau lo maya ti chuan hlau thong tak chung chuan corridor eng thil nge ni khoyang e pasu rilai om ti in alo zot thuaya corridor na chuan ram hnuaya kan om lain sakai lian tak mai hian min ron be thut maya chuti lai chuan pasu rilai chu alo ve ni ma se engtin nge aum tak zel ka she to lo ti in lau thong mel takin alo changa pasu rilai alo kir ve lo wang chuan melibia sa chu a hlau thongin achi ai na sa ta em maya sipai huai chen kalidora chuan alo nema lungai lu tuk du chu kapu ifanu chu kalau shwai hong nge yang ati a ti chuang kalidora chu man mo takin rap noi lampan chuan atlan ve ta ngala chulai mun chu awatlen chuan sakein pasu rilai kil khata alo dang bejeng chu awa mu a me alsiamin sakei chu awa umta a sakein me al chu alo mu chuan alo hlau em a ram hnuai lama chuan man mo takin atlan cheta ani pasu rilai in kalidora huai senjia amu chuan mak ati em a
sakei a hlau na chu ala re lo boka wangin ni kho she lovin atlu ta der maya chu vele chuan kalidora chuan pa suri lai chu apom thowata an kholam pan chuan man mo takin atlan pui ta ngala an in an thlendon ruaya chuan pa suri lai chu kalidora kuta tang chuan alo zuang thota jok maya kalom lu tuke ka ke kal tur chuan ka chaw lu tukatin ni atia kalidora chuan ilo ti der mai ni mo atia pa suri lai chuan nangma mel kha hanin huvelang chuan mak iti in ihlau ve thawang ma se kanun na min chan him saka wangin kalom lu tuke alo tia ti chuan chu ti lai chuan apa chu alo kala pa suri lai chuan apa hne na chuan kalidoran anunna achat himdan zong chu alo shin ngal zunga apa chuan kalidora hne na chuan ichunga hian kawan lom tak em lom thu han soidan turpo kashe thiam lo zo ka ni khungai takin kan khuwa hian ni re lo te la cham ri turin ka ngen che ni ka somna che hi min pom sak sham ro ichunga kan lom na hi lantir ve kan du ani ati a ti chuan kalidora chuan asomna chu lo pomin an khu ani re lo te cham ri chu arem ti ve ta ani re lo te a chuan pa suri lai le kalidora te chu an lo in mel du in an lo in nga zong ve chan ta a pa suri lai chuan eng ti turin nge lal ro zara rama chuan kalituma ti in azota kalidora chuan an rama chuan sakol a oma chu sakol chuan mi puite atiral chi em a sakol chu beitur le ti hlum turin kawakal don ani ti in alo changa pa suri lai chuan kalidora chu a hwai sen na wang chuan anga sang zual le ta hle ani ma se ni rei lo te mo an ti la yin kalidora sakol pel tura a chuani tur chu alo thleng ta thuai maya an panni ani pui hun hlim taka an mandun nuwa chutia a han kal san le mai tur chu kalidora chuan a she in alungai hle maya sakol chu ka hne ve le ihne na hian kalau kir le ang ti ka tia me ti in pa suri lai hne na chuan asoya chuti lai chuan mi ti thom hi an sheta a chu mi te chuan an khwa chu run tumin an lo ve mek hi alo ni a pakhat chuan zan in hian kan varun turani beram veng tu mai an ni a kan hne thenge nge yang ati a chu an thuria chuan an pahni chuan a thong em a kalidora chuan le watila mi zong te kan vasia tir wat angai ni ati a an thuria chu an khwa mi te sia tir thwai turin man mo takin an kholam pan chuan an kir le ta ani ti chuan zan alo ni a chu thingtlang khomi puite chu an lo in bua chailok diam ani ti she ho lo chuan chu mi chual te chu khuwa chuan an vakal ta a chu mi chual te chu lo ti thainan khomi puite chu ring takin an lo au chiam a mi chual te chuan chu eng thom nge ni ti in shil hai takin an hoi kwal vela chu ti lai tak chuan thok le khata khomi puite le kalidora chuan an ron be ta thut maya mi chual te chuan beilet ngai na an she reng lawa ram hnuai lam pan atlan chia in anin nuk dok ta a man ho taka an tlan lai chuan mi chual ho tu pa ber chu atlu a kalidora le pa suri lai chuan chu pa ngonga a thior lai chu an han mu chuan mak an ti hle a chu thi chu hang ngaulian tak bok bon jong hi alo ni a kalidora chuan he thi hi khoya changa ine nge ni tuna hian min shil ngal wat ro a han ti a chu mi chual pa chuan lau mel tak chung chuan a thi chu rangeng lui kama a chan ni thu a soita a kalidora chuan rangeng lui mo chulai mun kal tur chuan ramngo hlaom tak kaltlang angai sin karin dan chuan chulai mun ange chuan sakol po chu aum nge yin ka ringani tuna la hian kawakal ngal ti ang ati a pa suri lai chuan kalau zui ve ang che pui theina che kalau nei ve mial mai the chin ati a kalidora chuan i hwai sen reu hle mai ole i local ve don nia ma se englai po in
keima hnai taka I om reng tur ani ang ti in nui sang chungin alo changa ti chuan kalidora le Pasurilai te chu rengeng luipui lampan chuan an kalta a lungpui siam tak tak kara tuiluang omna te chu an vathlenga ti chuan phim khur takin chu kor chu an kana chumi hnu chuan puk pakhat hi an vathlenga chu puk banga chuan sakol hniak chu an va hmu a an thom chu lo hrian ni om takin chu sakol chu arun rum ta chur maya ti chuan thok le khata an hma a chuan sakol lian set mai chu arun zuang chuaka amit meng te chu arap omin asen rum maya ha hriam mel tak mai bokbon rong hi anei boka Pasurilai le kalidora chuan an lo be ron ta a ma se an thei top chua an lo be chungpo chuan an tan chuan chu sakol chu achak lutuk ma a an lo hne thei ta reng lo maya chutia anin be lai chuan Pasurilai chu sakol hnung lama chuan avakala kalidoran sakol alo be buai lai chuan sakol hnunga chuan lunglian tak hi alo da a ti chuan sakol chuan chu lung chu rapialin atlutarua maya chutiang chuan kalidora le Pasurilai chuan chu sakol hlaom tak mai chu an hne thei ta ani ti chuan lal hne na chuan sakol chu an vakal pui ta a lal rozara chuan a topa chuan sakol chu kanman thei ta sha me sipai te u tan ina khan he sakol hi thatakin atlan chua le thei to ho lo na turin khungal ro u nangni pahni chunga hian kalom hle mai in du apiang mindil ro u kapeang cheu ti in kalidora le Pasurilai hne na chuan asoita a kalidora chuan olal ber dik taka soi chuan Pasurilai hi omlo selang chuan he sakol hi keima chau chuan ka hne thei ho lawang ti in lal hne na chuan asoita a chutia anin biak lai chuan Pasurilai bana kuchuk chu lal chuan alo hmufu ta hlo maya engtin nge lal chung ko in thla chon na chin chiana he kuchuk Rose Parlem hi inei ve jok ti in Pasurilai chu makti takin azota chuti lai chuan ali sikha alo ve a ani chuan lal fanu nge ani hi alo ti a ali si chu alo tar ve to hle maya lal ne na chuan lau chungin thudik tak chu ashil ta a chumi thu lo she pha zong chu makti in an phu jok maya lal chuan o animo katunu nge yin min chan him ta ni hi khang kum chung zonga kalau chual em awang khan poi ka ti in ka in chir to tak zetani veng tu te u Christabel le Clarence te kha tu na hian ron chua ngal ro u ti in thiam lo tak chung chuan asoita a ti chuan veng tu te chuan Christabel le Clarence chu an chua zalen ta a an fanu hun rei tak lo bo to nen an hanin hule theita chu an hlim em a an fanu chu kwa in an hlim em awang chuan an chapa poka Clarence chuan ka hule to lawang cheti kalo hlau lu tu ka sin ka fanu ati a Christabel po chuan o ka fanu du tak ka hule che hi ka van lom tak em alo ti ve boka ti chuan lal rozara chuan thingthi in an hne na chuan ngai dam adil ta a ka fanu Christabel khang kum chung zonga nang le ipasal chunga kathil ti thalo zong te wang khan ngai dam kadil che ni ti in trap chungin asoya Christabel chu lal fanungil nei tak ani awangin apa chuan achunga thil thalo tam tak lo ti to ma sela apa chu thinlung takin angai dama anu le pa dik tak achar chua ta ka wang chuan Pasurilai po chu ahlim em a lal ina aum chung chuan lal chu zai dam dan le ami te laka ngil nei ta karo rel dan te azir tira ma se ama lo en kol se lian tu anu le pa te chu a theng hil chuang hau lova hun o la nei changa piangin avatlo thina lal fanu ang ni lovin an mani fanu Pasurilai ang nge khan avakal thina ni hun chu alokal zela lal fanu Pasurilai le sipai huai chen kalidora chu an lo in nei ve ta a ti chuan lal rozara chuan
a thin rim na te chu midang te laka a hri thla tur ani lo ti te chu alo zir chuak ve ta boka alal thu thleng po chu pa sori lai chu a hlan chhong ta a ti chuan lal nu huai sen le ngil nei pa sori lai ro rel na hnuaya chuan an lal ram chuan na sa takin ma a son chho ta zel ani